Hello hello chibai vek ule hei vawiin chu Bawihte leh a tete hi bazar puiah ka kalpui dawn a ni sawrkarin ahh venthawn thilah school chawlh te an puang si a kan program awl kar hlauh kan chuh dawn a ni a tete hianin Bazar pui a la hmu ve ngai lo a, ha bright a rem rem a ni aw. Bazar puiah kan kal anga chuan ih ka tum dan tak chuanin rin rin dawr nei tunu ah pi Helen in mi rawn bia a, an dawr a leng turin min rawn sawm a, chutiang te pawh chuan kan va leng lawk tur a ngai la tih loh thil dang dang pawh ka tihpui ang. Chuan thla leh lawk hi naupang khawmpui ni vangin enge. Kawr mawi te kan en lawk dawn a ni. A tete hian kawr thar hi nei ve ngai lo a, a u ta hlir hi ring a, chuvangin a tete hi kawr mawi tur te pawh kan en ve mai thei ni vawiin chu a fel viau chuan i fel dawn em? I fel dawn em a tih chu go go go. I fel dawn em? Tawng zawi em ang chu. Tian bazar te kan kal anga. Kan vah velna min lo thlir sak dawn nia, ka naute te pahnih ka hruai chhuak dawn a ni. Ka naute te in lian tawh em em a. Tunah hian nursery kan thleng chho a, tun atanga reilo te ah chuanin bazar ah kan awm tawh ang. Bazar pui leh chhe vel ka rawn ti lang ang a, a tete vawi khat kalna tur a nih vangin a pui viau dawn a ni. A tete hmu chak tawh em bazar pui. Millennium Center chu hmu tawh a tete hian mahse bazar pui tak thil a hmu lo a. Chhuak khat ve bawk em a. Aw a chhuak khat lutuk a ka rawn ti lang zel dawn nia. Khat la kawn kan pel e kan thleng tel tawh asin a mahse kawng hi a van chhe teh reng em aw ah kan khawpui chhung hi. A lei buk buk vek mai a ni motor pawh khu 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 in hmu em kawng khuar hi tam lutuk engtikah tak siam thang maw hei ha motor pawh ui awm alawm le umm khat lak an pel tep a dawrpui biakin chak chiah kan thleng hei. Helai hi dawrpui biakin a ni. Aizawl hi nuam i ti em? An lo kal ve e. Aizawl ah kan hruai tak tak a ni. Floria kan thleng dawn a, helai hi kan chhuk ang. Aw helai hi dawrpui taxi stand kha ania hei an hawi an hawi a a tan deuh tawh chuan Zion street ah kan chhuk thlang a hei helai hi Zion street kha ania hei kan chhuk thlang a umm aw helai te kan ti lang ang hei hi Zion street kha a ni hei kan chhuk thla char char dawn a a hmasa berin rinrin collection ah khan kalpui lawk ka tum ka fate hi ramchana hruai ka tum a office an la bang bawk si lo a Lalramchana hruai kan tum nen vawiin chu. Lai hi tihian a hriat thiam theih mai ang. Khu lai khawn chhuk zel tur a ni. Ka hmaah hian kal ve rawh se. A tete, hei bazar pui chu aw. Tahan tahan ding lamah zawk, ding lamah zawk. Kal a hre bik lo kan kalna tur tak hi. Aw helai hian chhuk thla leh tur a ni. A nuam ve kei pawh ka kal ngai lo ka kal khat khawp mai helai hi hethei thil an van zuar hnem em em pheikhawk te shampoo te eh bai bing chenin zawrh loh pawh awm dawn lo nih hi bag mawi te a tete bag ka lei sang te chu i duh em mizo bag ang chi kha i duh em. Bawihte a nuam i ti em Aizawl hi ti e a lai hi kan kal thla zel ang a. Ani hi ka cousin ania hei hi an dawr ania eng a hming kha e blue waist jeans hi ka cousin te dawr ania hei an nei tha a rei tawh a ni aw ka pahriat a dawr hi chu e e thla lakpui ani maw aw ani maw e ka lawm ka lawm hei bazar kan kal a kan vlog vel mai mai a nih hi. Tha lai la nih chuan awle awle ka lawm kei pawh ka pahriat a dawr hi kan lut ve reng reng a lut khar lutuk a amah hi ka pahriat a ni ka nutei pasal ka naupan lai atanga jeans ka hak thin na chu hei hi ania blue waist hi helai Zion street ah hian a awm a chhinchhiah aw lutuk ka pahriat a chu maw. Mizoram a tlawmna ber a ni. Aw Mizoram ah helai hian a tlawm ber an ti jeans kher kher chu. Min lei la. Oi hmanah pawh ka lei tawh che tah hian bate i tet laiin. Umm aw kal leh vat ang u. Khawi e kan party. Thil a lei lawk a ni bazar lamah. E e e khulai hun kan zu kal lawk nge aw ni sarap mawle school chawlh an puang e hei. Sorkarin school chawlh a puang a ni sarap mai hei ruah sur vangin e bai ka sawi ang khan rinrin dawr neituin lengah min sawm a vawiin hi naupang khawmpui te hnaia a dawrah hianin naupang thawmhnaw ah mipa leh E bye bye mipa leh hmeichhia a awm ni awm tak a ni hei helai high mask kha ania aw chuan ngaw rawh vei lama phei tur vei lamah phei tur umm helai hian umm helai then thlak hian high mask then thlak hian vei lamah phei tur a ni electric veng lamah khan kan phei leng a ka la kal bik lo a ka la hre bik lo a. Kan kalna hi dik lo. I hai bawte. Eheu, a va phui khup khup ve helai chu. Chian kha rap su aw. E helai chu kal lohna rei tawh bawk a. An siam zawh hun chuan a nuam ngawt ang. Metro. Eo, eo, eo. Va chiu ve helai chu. Eh. Chiu, chiu, chiu. Kan sorkar chak takin hma la anga helai hi chu a tha leh thuai tur a ngai ang. Bawihte in chau em? Kan chuang chhuak phei leh a helai hian e saw lai saw ni saw lo intar. Khi lai khian aw ka la ve ang cheu aw an kan la ve ni ti hian a aha khawi lai nge rin rin dawr kha hei tiraw aw hei rin rin collection bazar pui. Kan lo leng ve thuai dawn nih chu. Hei sport thil kha in zuar amaw ka ti a. Aw. Ei hnuai lamah sport thil. Aw. Eh in dawr a va lian ve. He khai. He khai. He lai hi naupang va tha ve naupang dawr thla leh mai ah naupang khawmpui awm dawn a remchang khawp mai a hei lo thlir uluk reuh aw naupang khawmpui ah khawi lai nge naupang kawr ka lei ang tih kha awm thil awm thei a nia chu chu lenga min sawm chhan pawh niin ka hria vawilah hian khawnge pi ber hi a rawn chhuk dawn maw e aw. A nih chu. Mipa leh hmeichhia nei vek tina mi ti hian. Hetlama han hmeichhia nia khi lampa kan dawr chhakah mipa thawmhnaw la awm. Dawr chhak in la nei cheu a maw? Aw, dawr pathum a awm. In van hausa em em. Chutia mi. Hei hi e khai naupang kawr fual. Khawmpuina hak chi hlir a nih hi Christmas ah te pawh aniang chu thla leh mai khi ka sawi ang khanin naupang khawmpui a nia. Thawmhnaw thawmhnaw zawn buai vak ngai loin helai hmunah hian an nei kim hmel khawp mai hei kawr fual te pheikhawk te. Vawiin chu hei ahh i pi in ti mai ang min rawn sawm takah chuan hei a te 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 ka hruai chhuak khan lutuk a lo kal ve ro ka tia bazar an hem aw Aizawl hi vawi khat kal na ania Bawiteiin hei ka camera ah ka Canon Hemi zawh hemi zawh kan kalh ah kan tih zawh hianin Eden thar lamah thlalak tur ka nei a, thlalak tur pangai min kalpui leh lawk dawn a ni. Chu chu ka hruai chhuah chhan Bawihtei chu vawiinah chuan ka assistant tur a nia, camera camera ak tu. An comment na hmeltha hmeltha an ti nasa thei bawk a, lo hmeltha em a ni. E khai khai khai. Aw hei helai hi Pi Helen chu rawn thleng ta e. Hei ka tute. E i tute maw? Aw. A hmel tha ve. Ene in nang hlauh a, hemi lo hi tute ka la nei a maw? Aw. Aw. Nuam ve bat bat a sin. A ni maw? Pi Helen. Oi. I hmel a thang reng hle mai a. Ah, ka van lawm em. Ka rinai deuhin ka vawikhat hmun a chei nia. Ete rin rin su store a ni kha. Rin rin star impact. Rin rin star in pack zawk kha. Sports wear. Aw hei fakna vel hei ka hmu thin. Aw kan bei nasa lawm. Aw chu chu in dawr tho ni ta tawh aw. Hei hi in dawr ania chuan dawr dang a awm leh tho tina mi. Aw awm leh khilai ah khian. Mipa mipa chu. Aw khilai ah helai ah hian a hnuai ah sports wear kan dah a hetah hian hmeichhe naupang chuan rin rin hmasa ber thin kawng bula mi ah khan hmeichhe naupang leh mipa naupang kan dah thung ta maw. Hei i dawr hi kan shout out dawn a ti hian i pakhatah chuan mi dawr aia a tlawmna a awm em? E e, mi i maw mi mi han khei zawng taka thil sawi hi chu ka ngam loh zawng tak a nia mahse a to lo a ka rinna chu mi ta la chhawng ni lovin keimahnin direct in China ah te kan kal ve a chutia han la chu kan nia chuan kan sports hei chu kan inranna la rei lo a kum thumna maw chauh nia tun hi Kan sports wear khi 2005 daih a tan tawh nia. Chuta kan sumdawnna kan thupui ber chu hlawh chu kan neih ngei ngei a ngai. Mahse, mi nawlpui i mil kan lei phak ang tawkin sumdawnna hi kan kalpui khatiang khan kan chhiar. Chuvang chuan a to u chuak ka ring lo. Tawng mawi lo ni lo sela, mite ber pawn an dawr phak tur kha thil kha awm tina ni maw? Kan hriat ve dan chuan mi nawlpui hi kan tam zawk a, mi nawlpui huap tur ang chu ka sawi thiam dan ber chu mi khawsak sang kan ni lo va, tin lei huai kan ni lo. Chuvang chuan hlawh chu kan nei ang, chumi bakah kan lei ngamna tur khatiang khan kan chhiar. Budget, budget sang lo tan pawh helai hi kal a kal chi viau a nih chu a nih chuan. Chutiang zawng chuan kan inti. Mahse helai hi chuan hmeichhe naupang tia kum engzat chin vel nge in zawrh? E new born atangin a awm a maw hei hetiangah te Pianghlim atangin? Aw pianghlim atang hian a awm a chuan hei an mutna te ti chang khat che hrang hrang chuan ih khat atang khan naupang kum 15 bawr vel ang te anih ka ring a chuanin tunah hianin kan thil mi in min rawn hriat sak se kan duh deuh pakhat hi a awm a hei hi naupang hmeichhe naupang emaw za sei a nia nikum hmasa atang tawh a kan zawn beidawn tawh a nia tun tum kan china han kal khian kan han hmu hlauh mai a aw heti lai an ngal chin vel Sunday inkhawmna ah an bun tlangpui hei stocking pui pui chu khawlum phei chuan a lo hnawk ve deuh a kha kha mawza sei ang kha hei hi a var te a varah pawh design hrang hrang a dumah pawh design hrang hrang kha kha kan nei teuh mai hei taka hi kan thil e khatiang lam mamawh tan chuanin a tih chi dawn a ni chu chu i sawi zau a tha hle mai. Tichuan a nih leh kum 12 thleng vel hi chuan an ha thei ngem? Aw aw thei ang he lampang ah he lampang hi lo en chhin ang hmiang. Chu ka lo sawi mawlh mawlh a maw? Aw aw. I naupang khawmpui te an hnai tawh sia. Aw ni e ni e. Hetiang ah hianin khawi lai dawr nge ka pan ang tih te man tlawm si tha si Rawn hria se kan va duh em hei hetiang ang teng te hi kan thil han neih thar ho chu nia ni china i sawi ang khan low budget tan a awm a tlem a han high deuh tan a awm bawk niin kan hria. Chuan pheikhawk hi nei nalh kan inti em em a, Hruaii pheikhawk ro thleng thar ho kha kawngin dah le inhnuaiah a, hmeichhe naupang thleng thar kha maw aw E pheikhawk in nei thar teuh maw? Aw pheikhawk leh kawr khawmpui tur hian kan inbuatsaih khawmpui pualin kan han zin a ni chu deuh ber a. China khawmpui in han hmang hmasa a ni maw? Kan thei tawkin kan han Ani leh heng te hi incollect engzah man vel nge hei hmeichhe naupang Hei pheikhawk mawi tak deuh hi hi. zariat sawmnga Zariat a nia sawmnga, maw? umm. Chuan zanga atangin a awm a. Sangkhat zahnih ah hian China ho, China quality tha hi sangkhat zahnih ah kan khung. Khang ang ho kha maw hei hei chu tlemin a zang lutuk lo deuh a heng hang sangkhat zahnih ang chin kha chu a zang ih a bun a nuam. E tha dawn hle mai. Hei a kalpuitu lo nghaktu entir nan thil an en ta ih an lo ning palh ta lo ning lo ning lutuk lo turin helai hian thutna chhip dup a awm nghal bawk. Aw hahdam. Entir nan chhangchhe bazar ah chuan a nun a enpui a ngai ta a. A pa kha hahdam tak a a lo pa an nin chuan an duh ang tawkin an en thei lo a, chuvang chuan customer an awm hahdamna tur kha kan ngai pawimawh khawp mai. An Chumi piah lamah nupui khi ten tur loh fan hianin nan. an lo inchhem hauh hauh thei a, chuan chumi pah a khabe hmul tuak te an lo pawh duh chuan hei darthlalang a awm leh zel. A ni e, ni e. Umm chuanin Bag mawi tak tak te pawh hi hei kan nei teuh mai a ni maw? Naupang bag maw a? E khawngpui na in ak dawn ni hei. Ni e, romul ah Engzam an nge a hei hi? Zathum te. Zathum e tha tuk. Chutiang tlawm te te. Chuan kawr lum te nei vek a tiraw hei he lai mawi hlawm hle mai. Phak ang tawk, theih ang tawk chuan kan han in lawr ve chu nia maw? Aw hei ah hei nge kha an hming ka theihnghilh thut. Jumper. Aw jumper te nei tha hle mai a. Kawr lum te bow tie duh tan hetah bow tie awm nghal hei sangkhat zanga man a ni maw? Aw tun hmain maw kan dawr hi ka nau te building a nia a frontage khi a lian a tunah hian ka nau boral tak vang khanin keinin kan king tlan a an nin frontage khi pahnihin kan inphelh a a lamah a awm a a frontage a len lutuk lo vang hian dawr lian lo te ang a mahse han luh hian a zau a lo var ve a chuan a hnuaiah khuan sports wear dahna a awm bawk a hahdam takin. Hmanhmawh miah lovin maw? Zing kara min rawn biak khan maw? Aw aw. Naupang khawmpui atana tha tur nia i sawi avang khan ka rilru a tana deuh hlek a. A tha chu tha chu. Hei thingtlang lam atang ten a rawn kal duh thin a. I thawmhnaw dawr mumal hriat loh chuan an hawi hai ve thei ta a ni. Dawr a lo inang lo a. Chu chu ka tihna chhan pawh Kan nei tha ka ti ve a ti tawp mai ang, a to lo bawk sia kha kha i mi khan kan inhralh duh e chu chu sumdawn chan a ni. Chumi piah lamah min mamawh tu ten min rawn hmuh ve ngei kha, min hmuh a min hman tangkai ve kha ka duh nih chu a chhan chu a to lo. Low budget tan khan helai hianin enge tlema sum leh pai harsatna nei te tan pawh khan a pan tlak dawn riau ka hriat avangin tha hle mai. An han laklawh tak tak phei chuan kan lakna pawh hre lo Thleng rak hian ania kan tawlh ve. Naupang an ṭah chhuah ai chuan maw khang kha kan sum dawn dan Ka rawn kal leh thutna chhan chu maw Eden tharah thlalak tur ka nei a, kha ka kalna hi ka kal hmasak chuan ka tlai ang ti ka hlau bawk sia, ka rawn kal hmasa ta zawk a. Chu ka tih chu ka fanu ka hrilhna pawh Bawihte vawiin chu ka thinlung ang pumi ka tawng. Ka duhna te, ka ngaihtuahna te min ngaihsak, min ngaihthlak saktu, min ngaihpawimawh saktu ka tawng a, ka lawm khawp mai a tia maw? Ani pawh rawn lawm hak hak khawp mai. A lawm awm a nih chu. Min hruai zel rawh nangmah kha. Lawmin lehkha tu te pawh kan intel nia. Khawngaihin Ramchhana. Ramchhana chu hei ka timing a buai leh ta sia, ka rawn hruai ta lo ni. Lawmi! Khawnge Lawmi kha? Inhnuaiah chhuk ang. Tia chhuk hianin helai hi sports wear kan ti a maw? Helai pawhin hahdam takin an bazar thei dawn a ni hlawm a maw? Hei trial room te kan han ti ti khanin. Sport bungrua in nei tha hle mai a khi jacket te. E ngawi teh jacket hi khitah dawr chhakah kan chho ang a nakinah kan jacket hak nawm zia hi ka sawi ringawt ni lovin nangmah ngeiin i hriat nan maw ka pe ang che. Okay. Ai ka pe dawn chiang che. Ramchan a lo hruai zawk la tha tu ni. Ai Ramchan a t-shirt tur pawh i hawn sak dawn tho ania. A duh lo ang. A duh a, duh tur a ni. Pu Ngura la kim lo mah mah. Khai khai khai. E khai. Ball duh tan heta lei thei a, hei jersey duh tan a duh a lei a ni leh maw? A hlawmin jersey te pawh an order thei vek tawh a, nangmahni ah hian. Sports tak kha chu kan main chu khitah zawk a nia maw kan star Vawiin hi chu in sport vak lo tiraw? Aw vawiin chu khawmpui kual nakinah i englo i jersey lampang kan tiang a sublimation khawl te hi kan nei thar a quality hi tha khawp mai a maw chumi chungchang teng te pawh chu kan la ti dawn nia tiraw. Hei kan sawi lawk ange kan luh thlak takah chuan futsal khelh kan hmang khawp mai a hei futsal petna chi khan zuar teuh mai a nalh hlawm lutuk. In lo dawr suau suau dawn nia. Nang futsal i khel duh em? An chho leh tawh ila. Chuan ti hian kan han chho. In dawr a nuam hle mai a, dai dap mai a. Aw, kan lawm ve lutuk, ka naute bulah pawh ka ti thin a, dawr nuam deuh a kan awm hi lawm tur te kan ti a. Rin rin chu i fanu mi? Aw, fanu kan fanu nei chhun. E, a ni maw? Rilal rin hlui a nia maw? Rin rin kan ti a. Helai hi ti hian an ri deuh mai a tiraw in dawr chu khi e. Aw, chu a frontage kha te lutuk a maw? Hei, inneihna kal duh chi tan te pawh monu lem, monu kawrfual ang chi. A dik chiah, a dik chiah. Chuan hei a frontage hi chu te reuh lutuk ta a maw? Mahse chhung a lian alawm. Aw aw, chuvang tak chuan helai chauh hmuh kha chuan a hahdamna a awm lo, a chhung han luh khan a hahdam ve hiai hiai thei a nia. E thai, a tete nuam i ti em? Mi zu hi inchhir em? Chhir lo e. E khitah dawr chhakah ka hmawr kan bawk ang a, thil thar Ani chuan helai chu ka duh tawk mai dawn asin. Awle, awle dawr chhakah chho ila tiraw. Dawr chhakah hi kan la kal dawn chuan. Chuti maw kan van dawn. Rinrin hmeichhe dawr chu kan han chhuahsan ta helai hi ania. Khi bazar chalai an sak lai mek bul mai saw ni awlsam lutuk. Chuan ka naute tan thahnem ngai takin kan ti ve law law. Helam hi ka naute dawr a ni ta maw? Anni hianin i hmeichhe pheikhawk leh mipa thawmhnaw vel. Eng dawr nge hming? Zion shop an ti anni hi Zion shop a nia maw? Dawr kal chuan an hre nghal mai dawn nih hi. Hre turah ngai ila anni hianin mipa lampang mipa naupang lampang hi an kawl nasa a maw ti hian. Awle kan kal ang. Ni e. Chuan tikhan saw lai kha New Market kha nia maw? Aw New Market bul kha ni mai a hei. Aw aw. Hei rinrin dawr hriat awlsam na em em chu hei helai phei ah hian tikhian a lo intar mai ang a. Khilai chak lawk mai khi kawngpui kha ni leh mai a tiraw awlsam Ni mai e aw aw. An dawr pakhat chu kan hmu leh dawn a ni tunah hian. Vawiin chu dawr ka vlog sak a ni. A pui khawp mai. Tiang hi mamawh an awm thin tho a, a hmuhnawm hrim hrim. Hman deuhah kei leh Ngurthang vela leh Ramchanan tourist dawr kan vlog sak tawh bawk a. Chuan hei hi kan dawr hnung lam a nia helai hi maw mahse tih lam Hetia kual a ngai ami? Aw hetia kual luh hi nia maw? Tihian a kawng hi i hrethiam mai ang chu maw? Aw tikhan a kawt a duak mai tiraw aw kawngpui kan chhuak a ring rin chu hla lo tihna anih chu hello hei hi helai power house bula dawr ber kha nia maw khi khi sport dawr dawr ber aw helai khi kan main chuan tuna kan kalna tur chu tian dawrpui lam pan khan kan han kal ang a Dawrpui lam panin kan chho leng a tihian rinrin mipa dawrah kan kal dawn nih chu. Chuan lai hi rinrin Helai hi law? Aw rinrin en en ke kan han ti ve thung a maw? Kan tute hming chawiin Nadia leh Kailai. Helai chu a khu duh deuh dawn ni maw? Aw glass te kan han dah a. Chuan Kan hriat thiam thei nan. Heti light ah kim vek em? Hei ti hian helai junction kha ni mai. Helai chu hei a lo mipa tan deuh ta kheuh kheuh a maw? Tian a mipa. Mipa lam duh chi. Chuan. A hmeichhia te pawh awm tho hi. Aw awm tho hei chu hmeichhe naupang leh mipa naupang. Aw. Kha lai kha kamis te t-shirt nghawng nei. T-shirt nghawng nei te maw chuan ban. I laiah hian han sawi leh ka duh chu ni kum hmasa lampang atang tawh khan kamis ban bul leh maw t-shirt nghawng nei mipa naupang ta tur hi vang lutuk a tun tumah China kan han hmu fuh ve leh bawk a maw chung ang teng te chu a han han hriat ah khan tha ka tia chuan keini Customer hahdamna hi kan ngai pawimawh khawp a thutna hi kan dah hram hram zel mai. Aw, nia thut a ngai lo, hahthlak. Bazar ah lung deuhin kan han bazar a maw? Hei hi mipa kekawr vek tawh aw. Aw aw aw. Hei mipa kekawr a nia. Hei hi mipa naupang thil vel ho chu maw? Ani tel bawk kha. Chuan hei bag te te hi kan han tuipui khawp a maw. Naupang la kal thei mang lo te kal thei te maw tih tirh terh. Hei chauh hi mi a chah eng lo chu aw a ni tak chu e hei in lo dawr sup sup dawn nia khawmpui a hnai tawh a. Dawr lian ah ber ah kan va hah chawl dawn nia. Khawmpui a hnai tawh a chuan khawi lange kan chawlh na tur kan chawlh na tur kan dawr kan main ber ah chuan ka chawl ang u aw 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 main main office ah kan kal ang chuan khi lai khi lo in tar a. Bawihtei te hian chau tawng a. Rinrin sport dawr hi ka vawi khat luhna nei maw hei hi ka hre lo a sport lam tui mi tih tih takah ka kal khal khawp mai a zau deng deng khawp mai jersey te an thui a chumi piah lamah chuan hei t-shirt hak nuam chi an nei teuh bawk a bawihte enge lei vei duh em ka hre lo le a i hak duh zawng te en ve la. I duh chuan kan la dawn nia. Awm hmun hak mai mai ah kal ve tak ah chuan aw. A tete la ve la, lei ve la, lei ve la. Bawihte te chau tawng a. Dui nei ve lo mi. Hmuh nawm ve hrim hrim hei. Zau nuam si. Hei hi amah tak Rindini chu nia. A hmel tha khawp mai Rindini. Helai hi aw helai hi kan a piah mai saw power house kha ania lai hian zar zar kawt pan chhohna step bul kha ni mai hian a rin rin star in track tih an lut ve leh dawn a ni hei an logo pawh a nalh khawp mai. Ball a han la e. Ani hi Betei hi an school ai awhin basketball a chhuak dawn. Vawikhat chu ka lut tawhin ka hria. Jersey lawm khawp mai unau hian. Sport dawr kan lut chu awm mai la hre lo le. Ani maw Rinrin i hmel va tha ve inchi bai la. Ka ru lo thu ha. Kan lo kal fuh lutuk a chhan chu maw hei an mamawh thil in lo nei hlauh a basketball an khel dawn a aw hei a in a in hlei em hi. Engmaw hmun hak mai mai ah kal ve tak ah chuan aw i duh chuan ram chan a maw e kha kha tha lawm kha kha tha lawm i ma bi khawng e ehe ram chan ei pe dawn maw Imamin dawn em aw lo nei lo a awm bawk ni tiraw tam lutuk a ngai lo han tih sak ngawt dawn ila ram chang an mi huang tih ka hlau deuh bawk si ball but e RC hei t-shirt thar in awm pha nih hi helai dawr kan kal chu e khai ball but ka naute ram chana an lo duhsak let ve aw an lo duhsak let ve zel hi kan lawm hle mai a an mahni thui hei leh nghal ball te awm a office kal nan hei hi trophy lam RC ha in lo hmuh chuan hei rim rim in lo hre chhuak dawn nia emaw sem tur kan ngah khawp tuar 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 ka lawmpui e thlengin kawt thlengin an zuar a kekawr bul hak nuam chi an zuar bawk a an tih lan sak mai mai ange thingpui in hma. Sport dawr kal zawng zawngah hian ka fanu te hian in nuam an ti ber awm e hei an jersey awh tak kan lak sak dawn a umm chuan a hmunah an inkhel nghal bawk a ni aw hei chau te maw maw te kan ei a a te te in ek rawh leh mek bawk a. An jersey nalh a ti lutuk a hei kan kan laksak dawn a nih hmel an thiam em em lo inthuam than mai tu fanu ngei ni a i lawm em umm thil a ei puar a la bawihte a inhmeh hle mai a mawi lutuk kha kha bawihte. I ha tawk chiah mi kha chu a lian deuh a. Hei vawiin chu Red Star in pack atangin present ka dawng a ka unaupa malsawm a kal thlangin ka lawm hle mai inhmeh pawh ka inhmeh e chuvangin Rinrin kha Rinrin store ah khan in lo dawr vek dawn nia thawmhnaw tha tak tak sport lampang te an nga ania ka lawm lutuk e.